Chibai leve kule tontruma kan thlir ho tur chu Eden Lake ti movie khani a kan thlir ho ma in min la subscribe lo inom chuan khongai takin min lo subscribe pula like le comment te min lo pek sak cheu don nia Jenny Greengrass chu anvenga daycare zirtir to ni a ama hino pangai na mi tak ni in chuminia a class lak lai chuan abial pa Steve Taylor chuan pona aban huna lo nga ka akar chunga chuan Jenny nena a propose dan torte chu alowin ngai to a Jenny ta na zungbuna le sakte chu athir non sek buka Jenny chu ron bang ta lim taka donin an panhi chuan khopona hun thengthonuam tak mang tura kal anrela chumi huna chuan Steve chuan romantic taka propose to mani ankal tumna mun chu alo la angringa nitlak main an thleng man talo khwa thim zui mai nen Steve alain ankal du na mun kong chu a hrichiang silo GPS an manga ankal konga chuan papa te an chol khumwang le boka chuta tanga tlan chu an tum cha chu kar hi chak tak mai na ron tlan phuta anum na khwami te chuan traffic rules po an zom pa ngai lovin akhumi te chu minel omlo tak tak an ni ti an thithiam maya atuka chuan Eden Lake ram hnuai lai taka dil moi tak omna mun nuam tak chun thlengta a chu mun chu tun ma chuan park ni in mipui wan tlang ta na hon ani thina masi tuna chuan real estate kuta aum to wangin du tlo po phal ani to lo rampil ril lamjok pan chuan Steve le Jenny te chun kalzela chu khopum puilan theina mun nuam tak mai chun va po a an bek ken te la in chulai muna chuan zan hunan man theina tur mun rim chang lai an zong ta ngala chutia mun an zon kwa lai chuan mi panau pang Adam ti ming puin ran nung alo la khom lai Jenny chuan mu in bia ka tuma ma se Adam chuan a hriat ngai lo mi an ni wangin alo chang do lo Jenny po chuan she thiam takin biak lui tum lovin akal san bele tamaya Steve le Jenny te chuan dil moi tak a che vel mun nuam tak chun va po a chulai muna anria mun te siam fel chun tumani nisa te chuan in phowin hun nuam tak an manga chutia hun thoveng taka nilum anlo ai lai chuan an pia loka chuan mi patlei rol pani hi lokalin Adam dil kamalo om ve mek chu kalbo turin annor luya chu Jenny na mu chuan akhonga ile a ama zirtir to alo ni boknen no pang midangin an tibuai chu angai dana ni lo hle ni Jenny chuan chinsek tum chuan ami ta ching wangwanga ma se mai zona tak chuan uilian tak mai hi aron bau ta wak maya Steve le Jenny te chuan an ma ne nga hun mang ve du anga nga in engtin ma an wakal po lem lawa ma se Steve atuya in cha dai tura kal han chuan uilian zit buk khan Jenny chu ron bau le ta wak maya chu Steve ina mu chuan te rol te biak tum chuan a pheya an bul nai awa thlen chuan Steve chuan an music play ring lu tuk chu ti zoi tur chuan an chila ma sen lo ti zoi do hau lo Steve thu soi oya ti zoi nek chuan an zinga nho tu ber bread chuan Steve chu lo tong khum le ta zoka bread mai ba ka chuan an zinga chuan Cooper Reese Ricky Harry le Page te anum ve ni te rol nung chang moi lo tak an ni ti Stephen mu chuan an ma nia wanga chulai mun chwa san ai chuan an music play ring tak le an uilian tak bo chu tor mai athang ta zoka an zinga pakhat chuan Jenny in thuam dan chu binoculars mang chuan ron envela chu chuan Jenny I om chu tinuam lovin ain tuam that pha ta hialani chu mai ba ka chung te rol te chuan chulai mun an chwa san don chuan bread chuan kalpain Jenny chu a private part aron mu khum vela chutia te rol rwal an kal sun tak no chuan Steve chuan zanan mutna tur puan in chu kain chuti line Jenny chuan an mei to atur lo phom khom ve bok Jenny chuan ramngula matanga thom ron chuak cho sheta zau zawa ma se engwaka ngai lovin angai thalia maya chumi zana chuan an puanin kota chuan meite chemin hun nuam tak an mangdona ma se Jenny chuan ama thoma sha tangbok chu ramngola matang chuan a shile thina a thom sha thin chu Steve shila ma se Steve chuan engma ni lo thole ngai pui mo lo tu chuan lo shila ma sen pania hunan mandun lai chuan Jenny chuan thom chu a shile a au mati nom lo ema wang chuan Steve chu thom lo chuan a ven chiang tur chuan a kal tange nge a chua nu lok chuan Steve chuan Jenny ko na chu chang thei tare reng lo maya Jenny chu hlau thong man ta hle ni ma se Steve chu ron let in Jenny chu alo fiama a ko na lo chang du lo hi alo ni zing an han thowa breakfast e an han tum chu an chu ei tur pai ti chu ran nung in alo bom veka kho chung ei tur zong turan hanin khal chuak chu an tlan tran chia tin Steve chuan zu ruak te rol hovin an kalsan chu chil pala
motor ke chu an thlak le a an thlak zo chuan khochung pan tur chuan anin khal chuak le a khochung an bathlen chuan dil kama an tli rol rwal mu ho bok khan cyclein aron tlan pela Steve chuan anom dan anin tak deu wang chuan ani ho zui chu atum ta a ma se a hlo pal ta hlo mai dinner an bathlen chuan waitress ne da chuan Steve chuan chungte rol rwal ho chungchang chu zota ma se Steve zo na chang lo chuan alo nui san zoka Steve chuan chungte rol ho nu le pa ti chu a hriat lo an zot le shama chuta chu waitress chuan ka fa ti chun ni lo ti zong chowin a lo changa tuk thwan nei kham chuan in khal chuak le a in pakhat kota cycle lo om nuala mu chuan Steve chuan tle rol ho cycle khani ringin a motor chu ti ding ta a masi jini chuan boruak chezok siam lo tur le thila boy zonga siam lo tur chuan alo ngen be sham shama in kongka chu lo in kal lo wang chuan Steve chu in chunga omanom le omlo en tur chuan a luta in nei tu pa breta pa ni bok chu ron lang ta hlol mai afa pa breta chu aroma aumani ring chuan aw tawak maya Steve chu aru kalu te ni wang chuan in nei tu pa na ron mu ma chuan tuk vera tangina chuak ru thei ta shama man mo takin kar lampan chuan atlanta a jini chuan kar chu khalin di lampan chuan an tlan ta ngalani dilan thlen chuan an pani chuan tuya an cheng dona mase jini chuan an puanin kota lo mutha chola du ta ka wangin Steve chuan ama chuan a chen chun zoma Steve tui cheng zo lo le chuan chu hun chu propose na hun rem chang tak ni na shita a an bek vel han zong chu an bek an phone wallet le kar chabi omna chu omlo ti a shi chhuaka man mo takin an kar hun na lampan chuan atlan ngala an kar po chu lo om to lo khochung ke kalmai an tumta chutia ke an kallai chuan an mani kar ngei mai chuan aron su thoi ta thuaka khang te rol ho khan chulai ramo chunga chuan an lo khal kwal vel he lo ni chumi zana chuan chung te rol ho chu puitling telmi alowa me an lo chem la hi an mu a Steve chuan va pan nain an bungran lak sak te chu pelet le turin avati a om nan shat lo thu chen an lo changa mase chu ti lai tak chuan Steve chuan a rington chu hre ta hlau maya bret chu ava be ta phuta masen jinga pakhat chemti keng chuan Steve chu ron be ve tamaya chutian in swal boy lai tak chuan bret a ui chu chem chuan avit fu palta a athi pha ta ni bret chuan chabi chu vomin a ui thita chu tra khum ta a jini chuan chabi chu lo charwatin Stephen chuan kar lampan chuan an tlan ta ngala chutia jini le Steve te tlan chu te rol rwal ho chuan ron zui le in lungin anon vom zuya chuti lai chuan kar chu mun oile rwal rem lo la ya chuan tlan zui theilovin atanga chu chu rem changa la in te rol rwal ho chuan Steve le jini te chu be tum chuan ron pan naya car light te le car dar thlang te chu an ti chia a masi Steve chuan car chu atlan chunjom tir theile ta hlau mai malam pan chuan man mo takin an tlan ta mop mopa an headlight te chito boxi zan thim lo ni boxi an ma chuan enge om ti po shelo chuan an tlan ta zela masi Steve chuan thingtlom khom hi asu fu pal ta hlau mai chung thingzar pakhat chuan Steve chu adang chep ta a jini chuan thingzar chu nor son tuma ma se theilo Steve la chu chi thei to boxi lo chanpui tu turzong turina chuak ta ringota mase tle rol ho thom kha shele ta a thingkara bi ruin chulai muna chuan zan khwaina umta ni bret chuan Steve a kar chunga lo tang reng chu mu a tukver dar thlang chu tike in kar chunga chuan a lut ta a atuk chuna chuan jini chuan Steve a phekhok lo le reng chu mu in din mun lo oma ding te shingala chuta Steve chu barbet war manga phwar be hian awa mu a chanpui tu turzong in khochung a hlat ba ka signal nei box si lo chu achi ai tamaya Steve chuan chung ke rol ho chu ama chu chwa turin ngen lomloma ma se bret chuan a uya ma wanga thi thule chumi wanga phubala ni thuina lo changa Harry chuan bret chu khap dai to min Steve chu chwa turin ti a ma se bret chuan alo haule ta shep zoka bret chuan Steve chu chemtia zaidia dia tur chuan thua pile ta a ama an lau box si bret soyang chuan Steve chu an ron zai ta hloma chung an chet la dan zong zong chu page chuan a phone mang chuan video in alo la charchar ani chutia Steve liaman siam saklai zong zong chu jini chuan alo en ringa engma ti the nei lo wang chuan ri run na takin a trap top mai ni Steve chu te rol ho chuan an thadu mai doni na sia a GPS Bluetooth chuan Steve phone chu connect ta a chanpui tu turzon tumin 911 chu an call ta ngala masi Steve phone chu bret chuan alo kola Steve phone chu jini chuan ron connect ani ti sia in jini chu an nai waya chuan ombe ni ti aring thiam ta ngala chu jini chuan rim changa la in an mu thei tur chuan omin ama chu in tirin Steve chu alo tlan chwa thei abe se ni te rol ho chuan cycle chuan jini zong turin ram hnuai chuan an tlan kwale ta a masi jini chuan
thing tang sei tak mangin an cycle ke alo danga an chet swal pha ta ni chu chuan Jenny chu hun apek bel le theita a Steve chan chwa tum chuan Jenny chu akal le ta a kalkunga chuan bo mang tak chenei na ta nan man thin do do huna lak son thei hi wa mu a chumin chunga chuan in biak po na ta na man thin radio hi wa mu a lak tuman ban chuan aban phathei mai lo chutia radio lak tuma alo be lai chuan tlerol ho kha chulai mun chunon thleng be le ta a han bi ruk mai na torem chang om si lo anon mu ma chia chuan Jenny chu achunga chuan alon kai thei ta lawa chuti lai chuan rike chu Steve an phwar be na huna khan lo wale tle a masi Steve chu lo om ta hau lo te mu bret chu sha tir ngal thoya Steve zong tur chuan an tlan chuak le ngal ta loma Steve chu kar chunga lu tum chuan kar kong ka chu honga chutian hon chuan alam chu ron ri tamaya chumi ri chu tlerol ho chuan sha in Steve ai mo Jenny zo ke mo chu kar bul na ya an om ti an chutiam ngala Jenny chuan atlan chiat na lama chuan Steve chu wa mulawa masi Steve chuan tlerol ho zinga mi moti in alo be ya Jenny chu tin man thelani Jenny chuan an thei ang to ka chakatlan chitur chuan Steve chu kwa paina kalpui lui ta sham shama kebin tereu te pakhathen ba muwa achunga chuan lutin Steve liam te chu Jenny chuan atuam sakta a chutia Steve liam a boy pui saklai chuan Jenny chuan Steve ipte a chuan anin hwal na tur zungbun chu muta a tlerol rwal ho chuan Jenny te omna kebin chunon thleng ve ta ngala Steve thisen le first aid kit lo om noi chau chu an ba mu a Jenny chuan Steve pom bit chung chuan kebin noya tuya chuan an lo bi ro lo ni tlerol ho in an malak dan tur an rel ho dan ti chu lo ngai tharuk kyawa tlerol ho an kalson nu chuan Jenny chuan Steve chu dil kama pot chowin amutira Jenny chuan zungbun chuking kangin apasala na pom thoshila tranpui tu tur zong tur chuan atlan chuak zui ta ngala thirzum sham takhe rap fu ta hlau mai anna tilu tuk chu ain ring man lawa a au chuak tawak maya a auri chu tlerol ho chuan an lo she phahialani akia thirtang chu pot chuakin anna tilu tuk chu jangthal chuan amutopa chutia achakna te somkhom tuma amutlai chuan abula chuan edama kha loading ringani ti amua edama chuan mun him zo ka shwai tura in soina kalpui ta ni Jenny chuan edama phone man chu andila mase edama chuan a phaltat lo a phone chuan tlerol rwal ho chu Jenny ne na nom na chu lo wat tek saloni tlerol ho an ron thlen chuan pakhat chuan Jenny chu ni khoshelo khopin kuta thaka Jenny ron thang har chu hlau nei na khat ngala Steve taksa nun na nei to lo nen chuan thingkunga an lo phwar bit don he lo nia an pani chuan halhlum an lo tumani Jenny chu ti the nei tak lo wang chuan mangang takina oma bret chuan edema chu nual no tole an ma ni lama vom phei tur chuan ati a chutianga ati ngam chuan bret chuan adama chu an pola atelve thei tur thoshila edema chuan an ti du da na tor anin to ema wang chuan bret thu soi chu zomin nual chu no talta a Jenny le Steve ten phwar be na lama chuan vom phei ta ni Steve taksa chu kang masa a chung zong zong chu pe chi chuan video in alo la le veka edema hlau thong le in thiam lo chu tlan chha ta tuma ma sen lo man bit phana me al chuan Jenny an phwar be na chowa kang kai chana chu Jenny chuan rim chang ala in an phwan na hrui chu aton chata ranglu tukin anin rin ma chuan atlan ta ni zui the main atlan chi zui ta ngalani Jenny kole nan chuan edema chu thangan manga ma se Jenny chuan edaman tan puyang en cho a haider lui sak ve ta ni tlema mun him deuh le ka thlen no chuan anom na cho zu thlir le a edema chu bret le thian te chuan anung chungin an lo hal me ka ni ti azuk mu a ma se Jenny chuan ngai pui mo do lovin amalama chuan kalta zela chulai park map lo in tar chu wa muta lawa dar thalang chu ti ke in map chu la a chuti lai chuan tlerol ho thom chu ron nai le ta a ahim na torber mun nia shiat aum na bula bul lo bom rim che tak chunga chuan a lut taringota ama zong tu ten kalson no chuan Jenny chu bul lo bom tang chuan lo chuakin dar thlang ke them chu chara ral thuama ta na man thei turin siam ta a Cooper loading reng chu wa muin angonga chuan dar thlang ke chuan a vitta ni Cooper chuan Jenny chu tranpui tum he lo nia ma seng ma soi main Jenny chuan lo that man to ni chumi zan chuan tlerol rwal chuan Cooper wang chu anron mu a an thin rim na chu zwalin phubalak do na chuan an khatle zwala engkim chu bret awanga thlenga ni tia puin a thin rim le a phone chu la chhuakin toemo a kola a trappo chunga isak do lovin bret chuan a soi sak chhun zama bret a soi sakna wang chuan a thizui vele ta ngalani chuti lai mek chuan Jenny chuan kong pui alo po ve hlol meya kar pakhathi ron tlana chu Jenny chuan lo tiding in chuan adila driver po chuan phal takin alo chuan tir ve maya
kar khal tu pa chu te ro rwal ho zinga mi rikia unaw pa ni ti ashi chhuaka kar khal tu pai na unaw pa rikia zon lai chuan jeni chuan motor chu ru in a khal ta dai maya pechi kha konga chuan lo langin jeni chuan asului ta a thinrim na khatani wangin in chirna le in thiam lo na nei hau lo thung chutiari rumul man lo taka kara khal lai chuan motor dang lo langin anin sut lo nan chuan atlan koi ta zora palhung na hi awasu ta chor mai chulai muna chuan party hin lo neya ani ho ne na chuan tanpuina adila ni khoshilovin atlozui ta ni jeni ron thang har chuan novelai pakhat ama boy pui tu hi amu masabera masen hoi kwal chuan breta ano panlai thalak banga lo intar chu mu in breta te na om me kani ti ein chatangala chomai ba ka chulai muna om ho chu anma ni ti boy tu te rol ho nu le pa ten ni ti ashe zuya anom samlo thu soin bathroom a chuan lut ta daya chutia bathroom chunga omlai chuan te rol nu le pa ho chuan jini motoron khalan ba mu chuan in chung lama chuan lo boy ve noi noya engthil po thleng thei ti shiain ama in humhim na tan chuan razor hum taringota chuti lai tak chuan breta pa chuan kongka hong turati in arun chum ve burbur boka jeni lau thong chuan kongka pu hong lo chuan ading khong ringota masenu le pa ho chuan kongka chu ron chhir hongin nu le pa ho zinga pakhatin aron be ma chuan kongka le lama breta loading ve ring chu wa mu a terol ho chuan an nu le pa ti chu dor chilin jeni le steve awanga engkima buaina thleng an chan te pon an thi pha thon lo shil lai hi lo ni jeni chuan dot ani thule police call saktur chuan nge na masenu le pa ho chuan jeni chu shemna pek nge an tum tlat thung breta pa chuan jeni chunga phuban lak lai chuan breta chu ruma lo hanom turina ti a jeni chu hlau thong to tak setani chuti lai tak chuan breta chu aruma lotin darthlang ma chuan adinga nui sukin stephen glass lak sak chu wa page phone a anche dan zongjong video an lak chu evidence omlo na turin a delete ta vekani jin kho thon nan hun hlim omle nuam tak turan lo be sei chu hun rap thak le tri bayum taka achuak ta zoka steve le jeni malom huna no palani mai tumte po chuan in nei lam re reng hoilovin an nunan mangliam ta zokani kan video te min lo like saka min lo share sak tur le kan channel te min lo subscribe sak turin clear to te kan han ngen le vek chewoni e